จันจินชาโจฮานาเจียกทุงมาช่วยจันจินชาโจฮานาเจียกฮีอาเซียตูเดนอิสวาฮีปะเทียนติรฉันดำตูปะเทียนฟะปาอันนี้อันเชียตาอันรินอวางนุนันเนเทนานเจียกันนี้จตวนปะเทียนถูจุติสาอาเลาจังตาอิสวาฮีอันนี้ตีอินจันจินชาจุอรุณสวยหงอิสวาฮิฉันดำตัวนี้ดานเละปะเทียนฟะปาอันนี้เจียติลังเจียงตูรินสินเสียนาทิลมกติเช่นขัดอาหันตาลังอาทิลที่อมเจริลอสวยฟิอังฮัลเจลาเฮงวังเฮียนเช่นขัดินอันริงตาเช่นขัดโรจวนอันรินดูเวจวนสีเหล่าทูวตาลังฮัลบกบุ้งสมปทุมจังสมปสริชูงะมันตีรนิโดนจานอิสวานอจิรตีร์เตคูนตะกะอกมทูเลอฟุยนทูวจวงบุ้งตบละมาอิสวามันทูเตโรเรตูเตมาอดินทูเตเข็นเบอันนี้ทูเตอธิอาอโทเลทูเตอจวงเมเชอุยเรทูฮิกวาลคุงชูงดาอันนี้กุจยากบุตัมตะกะอเตลโลอเชนะจวนลูกจยากละมาอเตลโจฮานะฮิอันอิสวาจุกงเลทุตักเลนุนนะอันนี้ริงตูเตตานจวนจตวนนุนฮิตูนะอายินจันงาลโตตีลันเซียนะดูอาทาราวละมาโถเลนะเลอิสวาเลวกัลเลนะอสวยอวารบกตุยเตชังเตเองเตเบรามเลอปูเตเกรบชุยเตเฮงทิลนารานไม่ฮีทาราวลำทิลเอนตีร์ทุกตักอันเอตีระอจงกำมันฮิอันโกทุกโจกอันเอโฟบกเยรูซาเล็มอิสวารองบอลทูอเจียกตัมเลบกจันจินชาโจฮานาเจียกบุงขัดนะอติรินทูอมทูจุปะเทียนเนนาอมทูจุปะเทียนนี่จูมีจูอติรินปะเทียนเนนาอมเอ็งกิมอาจาอินมาเสียมันนี่ทิลเสียมจงฮีอามาเสียมเราเอ็งมาอมเราอามาจวนนุนนาอมจูนุนนาจูมิชิงเตเอนนานีเองจุทิมจิงะอโลเองทิมินจูเชโลปะเทียนติรมีประคัดอโลอมาอามิงจูโจฮานะอันนี้จูมีจูเชียตีร์ตูรินอโลกาลาเองทูจูเชียตีร์ตูรินอามาอวังมีจงอินอันรินนตูรินอันนี้จูเองจูอันนี้โลเองทูจูเชียตีร์ตูรโลกาลอันนี้โจเกเองตักมิตินที่เองทินคาอาอมาโคเวลาโลกาลเมกันนี่อันนี้จูโคเวลาอมโคเวลอามาเสียมันนี่โคเวลินอามาอาเชสีโลอามามีเตนเนนะอโลกาลาอามามีเตนอันโลลมสีโลนิมาเซลาอามาโลมาเปียงจูอันเนนะปะเทียนฟ้าเตนิเทนตูร์อเปอามิงริงตูเตจูมีเตจูที่เซนชินอันนิโลวาที่สะดุจงชินอันนิเฮกโลมีปะดูจงปัวชินอันนิเฮกโลปะเทียนชินอันนิโจเกตินทูจูที่สาอโลจังกันจิงอาอมตาป้าฟามัลในโรปุยอังินอโรปุยเซียกันมูคงไอเละทุตกินนักขัดโจฮานันนัทูอเชียตีระอาวากันนุ่งมิซุยตูร์ขานมิเลขัลโตนีกับมาอมโตเร่งอันยาวางินตียทูก็สวยข้าอามาเฮียนีอตียอาฟัมกิมนักกันสังเทวคงไอจุงคงไอเละชนนั่นเองดานทูมอเซียนเปคงไอนั่นเละทูตักอิสุคริสตาอาวางินอโลอมตูมันเองไล่มาอินปัทเฮียนันมุโลอาฟาปามัลเนปาอังชุงอมไงขานอาจารย์จินอชิลโตนีตินจุดาเตนตุงไอนี่ที่อาจจะตูระเยรูซาเล็มขวาตาอันเนนปุยเทียมเตเลเลเวียจีมีเตอันติรไลขานเฮงฮิโจฮานาทูเราเชียตีร์จวนีจังลวินอินปวงคริสตาจุกันนิลเวตีอินปวงตินอันนี้จวนเนนะตุงไอนี่เลเอลิซาอินีเอ็มอันตียาอันโซตาตินอันนี้จวนกันนิลเวอตียาโซลในไข่นี่เอ็มอันตียาตินอันนี้จวนนิลเวอตียาอัจฉางตินอันนี้จวนเนนะอันนี้เลตุงไอนี่มินตีร์ตูเตกันชานไทยนานมินชิลตะเจ
i chan sin reng engei soidon an tia tin ani chuan lalpa kalkong ti rual ro tia thaler au tu o kani zolne isai soyang khan atia an mitirate chu farisai te hne na mi an nia tin an ni chuan hne na Krista tal Eliza tal zolne tal chui ni si lo chuan enga tingei baptist thin le an tia an zot le a tin Johanan an hne na kein tuin ka baptist thin in zinga mi pakhat in hriat lo ading ani ani chu ka hnu lo kal tur chu ania a phekhok hrui phel tlak po kan nilove atia achanga chung thil chu Jordan rala Bethany khuwa Johanna baptist na khan an ti ani tin atu ka chuan Johanan Isua a hnena local donin a hmuwa tin na soya enteu pathian beram no khovel sual kalpui tu tur so mi ni mi pakhat mi le khal khan mi zui don kahma om sa reng ani kati akha ama chu kalo shasi lo nima sela Israel ten aman hriat theinan tuya baptisin kalo kalani atia tin Johanan na thu hriat tira asoya tharau chu thuro angin van atanga chuk ka hmuwa achunga afurenga ama chu ka hriasi lova nima sela tuya baptist tura mitir tu khan ka hnena tu chunga po tharau zuk fuwa achunga om rengi hmuwa piang ama chu tharau thiang hlima baptist tu tur chu aniang mitia chu ka hmutoa hemi hi pathian fapa ani ti ka hriat tir to atia tin atuk lea Johanna adinga zirtir te pahni nen tin Isua veivak lai ena enteu pathian beram no so atia tin azirtir te pahni chuan athu soi chuan hria Isuan zuita a tin Isua chu hoya an ron zui hmuwa an hnena enge inzon atia tin an ni chuan Rabbi chu zirtir tu ti nani khoya ngei om an tia anin an hnena lokalula in muang atia chuti chuan an kala a om na chuan hmuwa chumini chuan an hnena an om renga zanria chhum hun lai ania Johanna thu soi chu hria a Isua zui tu te pahni chu a pakhat zok chu Andrea Simon Peter u naw ani chuan a masaberin ama u naw Simona a hmuwa a hnena Mesia kan hmuta atia chu Krista ti nani ti chuan Isua hnena aron hruaya Isua nani chu lo ena Johanna fapa Simona ini kifa an vuang che atia chu Petera ti nani tin atuka chuan Isua chuan Galilee rama kal atuma Philippa hmuwa hnena mizuiro atia Philippa chu Bethsaida khuwa mi ani chu Andrea le Peter om na khuwa bok ani Philippa chuan Nathanaela hmuwa hnena achanchin mosian dan le khabua ziak le zolneiten an ziak kha ama chu kan hmuta Nazareth Isua Josepha fapa chu atia tin Nathanaela chuan hnena Nazareth khuwa thil tha chuak theiam ni atia Philippa chuan hnena lokalla enro atia Isuan Nathanaela hnena lokal donin hmuwa achanchin lo soya enteu Israel mi tak ngam thlem na reng nei lo so atia Nathanaela chuan hnena nangin engtin nge mi hriat atia Isuan hnena Philippa na ko ma chea thei pui bulai omlai khan ka hmu che sin atia achanga Nathanaela hnena Rabbi pathian fapaini Israel telal berini hi tin achanga Isuan hnena thei pui bula ka hmu che sin I hnena ka tia wangin iringa ni mo he ngai thilro pui zok hi la hmuang atia achanga tin Isua ve kin hnena ti tak mevin ka hrila cheu
vanin honga pathian vantir ko te mishing fapa chunga hian chukle chho in la muang atia bung ni na tin ni thumnia Galilee rama kana khuwa loicho aoma chuta chuan Isu anu a om Isu le azirtir te po loicho eya an soma tin wainin adai talova Isu anu chuan a hnena wain an tla chamta e atia tin Isu an hnena meichia nanga milo hriat saktur nge om ka hun na la thleng love atia tin anu chuan rongbol tu te hnena in hnena soi piang chu ti zelang cheu atia tin Juda te silfai danangin lungtui bel paruk buk somli mun ni emo mun thu me moleng theu chuta chuan an hunga tin ni suan an hnena tui bel ate tui tikhat ro atia tin arong rualin an tikhat thewa tin an hnena tuna thalula ruai the fatu hnena kalpui ro atia tin an kalpui ta tin ruai the fatu chuan tui waina lo changta chu atema a chhuwa na chin a hrelowa tui thal rongbol tu te ro chuan an hria nupui nei tura chu a kota a hnena mitini na tira wain than da chuak thin tin atam deu an in hnuina thalo deu chu an da chuak thin nang zong in tun thlengin wain thaila von hi atia Isu an he a chin che na ti tran tir na hi Galilee rama kana khuwa chuan atia aro puizia alantir ta tin azirtir te chuan ani chuan ringa tin chumi hnuwa chuan Capernaum khuwa zukkala ama le nu nen a unaw tenen azirtir tenen chuta chuan ni rei lote an oma tin Juda te kalhlen kut a hnai toa Isu chu Jerusalem khuwa a hankala tin pathian bik ina sebong te beram te thu ro zuar tu hole tangka thleng tu ho thu hmuwa tin shui shualin vuak na siama beram le sebong chu aza in pathian biak in atang chuan hnot chuaka tangka thleng tu te tangka chu lei bua a an do kan te nam thluk sak boka tin thu ro zuar tu te hnena chuan heng thil hi heta tang in kalpui ro kapa in sum do na ina siam su atia tin I ina ka thanem ngai na in mi eizowang ti ziak ani ti azirtir te chuan an hrele ta chuti chuan Juda te na hnena heng thili ti hi chin chiana enge min hmutir thei an tia an changa Isu an hnena he in hi ti chi ulang ni thum chungin ka tung ding leang atia a changa tin Juda te chuan he in hi kum somli le kum ruk sakani nangin ni thum chungin ni tung ding ang mo antia nima sela ataksa in thu soi alo ni jok si chu wangin mithi zinga ta a thole in chu mi thu chu a soi to ti azirtir ten an hrele ta tin pathian lekha thu le Isu thu soi chuan ring ta tin kalhlen ku ta Jerusalem khuwa a om lai chuan a thil makti ten hmuwa mitam takin a hming an ring ta nima sela Isu chu an laka angam palo mi zong a hriata mishing thu tu ma shilfi angai lo wangin ama in mishing chunga oma piang chu hresia bung thumna tin Farisai te zingami a hming Nikodema Juda te ho tu pakhata om chumi chu zana Isu an hena lo kala a hnena Rabbi pathian hena ta zirtir tu lo kalini ti kan hria pathian an chunga om lo chuan heng thil makiti ang hitu manan ti theilowang atia tin Isu an changa a hnena ti tak mevin ka hrila che mi tu po an pian thar lo chuan pathian raman mu theilowang atia Nicodeman na hnena mi atar hnui neng tin nge pian theyang anu puma voi ni lutin na piang theyam ni atia Isu an changa ti tak mevin ka hrila che mi tu po tuya ale tharawa an pian lo chuan pathian rama an lut theilowang ti sa piang ti sa ni tharawa piang tharawa ni
ipiang thar tur kati che himak te su thi khoya po adu duina tle thin ari hria nima sela khoya tanga local nge khoya nge kaldon ti poi hre lo tu po thara va piang chu tiangin an om atia tin Nicodeman na changa anena chung thil chu eng tin nge om theyang atia Isu na changa hena Israel te zirtir tu inisia chung chui shelo mo ti tak mevin ka shila che keinin kan hriat chu kan soi thin kan mu chu kan hriat tir thin nima sela kan thu hriat tir in o isi thin lo khowela thil ka hril cheuma o ilo chewa wana thil hril chewila eng tin nge in o yang wana tu ma an lon ngai lo wana tanga lo chu ka chau lo hi chu mishing fapa wana om hi tin mosian thalera rul khai ka nang khan mishing fapa hi khai kanin om bok turani tu po ama ringa piangin ama awanga chatuana nun an nei na turin pathian in khovel mangai ema chuti chuan afapa mal nei chun apea ama chutu po aringa piang an boral lova chatuana nun an nei zok nan khovel thiam lo chantir turin pathian in afa khovel atir lo khovel ama wang andam theina turin atirani zoke tu po ama ring chu thiam lovin an om lowang tu po ring lo chu tu na pangin thiam lovin an om pathian fa pamal nei ming an rin lo wangin hei hi thiam lo nani eng khovela lo kala nima sela mi ten eng ain thiman du zok an thil ti te suala wangin tu po thil sual ti apiang in eng an hothin eng apon lo kal lo chuti lo chuan an thil ti te alangang amai ro chu tu po thil dik ti apiang an thil ti te pathian awanga ti an ni ti alan nan eng an local thin atia chung nuwa chuan isua chu azirtir tenen judai rama an kala chuta chuan isua an hnena a om renga a baptist thina Zohana po in ainona salim khokianga a baptist boka chuta chuan tuya tama wangin tin mian lokala baptisma an chang hloma chuti lai chuan Zohana chu tan ina an lakhung silova tin Zohana zirtir tele juda pakhat silfai thua an loin hniala tin Zohana hnen an lokala a hnena Rabbi Jordan rala in hnena om athumi ishriat tir khan ngai te khami khan mi baptisa mi zong hnena an local ani antia Zohana na changa mishing in eng ma an nei theilo wana mi pek ani lo chuan kei Krista kani lo ve ahma amitir kani kati kha nangni nge mi hriat pui tu in ni mo nei tu chu pasal chu ani nima sela mo nei tu thian athu lo ngai chang reng tu chu mo nei tu o hriat chuan alom em thin hei kalom na lo theng ta ni hi ani chu tlatlum turani keiro chu lang tur kani chunglama tanga local chu mi zong ai chung nung berani leya piang chu leya mi ania lei thu soi thin wana tanga local chu mi zong ai chung nung berani ahmu le hriat a piang a hriat tir thin ani tu mana thu hriat tir an o ilo a thu hriat tir o chuanin pathian chu mi dik takani ti in a hming na minaziak pathian tir chuan pathian thu a soi thin ani chuan te kherin tharau a pe silo pa in fapa mangaya akuta engkim a peto tu po fapa ringa piang in chatuana nunna an nei to nima sela tu po fapa thu o ilo piang in nunna an nei lovanga pathian thin ur an chunga om rengzo kani atia